classroom ah chuan mi pariat awm ve lo te chu Jauran chuan alo hel em a abikin jiangwani liu baibula a awm ring bawk nen meili hnenah chuan a awm ve lo ho hming ziak lang tura hrilin jiangwani in class dangami a chhuah pui chu a phun pui mol an class head teacher turan thlan sa pathum te chu board ta an hming an ziaka meiche awm chhun chu a rai awangin a rem lo phota teacher wang le teacher lai te chau chu du an thlang thei ta a mase chuta chuan teacher wang an a biak dana ngai to in teacher wang chu an head teacher atan a du thei lo chu wangin teacher leo chu an class teacher atan dilen ril ruka Jauran ti apyang chu an pomani ber office ah chuan teacher layo chuan class 7 zirlai te profile check in teacher wang hnena an head teacher ani peilo thu chu alo soya Jauran chuan an thu soi lo ngai thlave vek bok teacher layo ril ru hne nge ya du wangin an class ho homework ti na te chu a pe a teacher wang biak du chuan lamin ading reng bok teacher wang hnena chuan ama athil thleng te angai damadila teacher wang chuan teacher layo nen chuan teacher lia zirtir na hnuai awm ve to an nia wangin class 7 zirlai ho awm dana alung oi lo hle ti asoya Jauran chuan ngai damadil pia lama an class head teacher layo ni theinan apui na chu adil ngal bok teacher layo chuan min shwal chuan keini po in thei top kan chu anga teacher lio hi kan head teacher ani pho chuan thei top chwa in kan zirang ti in a in tiama teacher wang chuan a im tiam na shereng tura ti in pui turin a in tiam ve bok Jauran chuan a classmate te ma a teacher layo chungchang chu apuanga an zawai chuan an zirlaia thei top chwa turin a som bok Jiangwan hnena po intipui tling takin teacher wang a biak thu a soya a thil tia chuan a in chuang ve thokhat viau bok Jiangwan po in Jauran a thopui chu a rem ti ve ta bok teacher wang chuan teacher layo chu zirlai no pangchung chang zo tin le khathiam deuh te om dan le zirtir na pek dan sang te chu teacher wang chu a shela a shilpa chuan class 7 zirlai te om dan ngai to zelin a soi ang chuan ama po a omlem lo ti chu a hriat zirlai chhale fel chu zo na te thatta ka chang zat mi ani turani ati lain class 7 zirlai te ya ero a zo na chu chhana dik tak shelovin an chang risk pop maya teacher la soidan nen chuan in person takan ni zirlai no pangne na har satna an nei ani chuan ti ya in hong taka a omla in zirlai no pang chuan thiam lo an nga ema wangin an zui luai zel maya teacher wang hne na chuan amalte te in an boina a chin fel sak tur thu soi ma se ataka ero pum pela chak zok hle thung liu ba yan a zirtir don chuan Jiangwan chuan an class head teacher wang chu an class zirtir thei tur chi nia a sha lo thu a soya ani chu class 2 zirlai thiam thei tak te a zirtir china ama in thiam viau ma se class 7 zirlai te chu a shon chi an ni in a sha talawani liu bai po in soipui ve in a zirlai te chu a shil fia sakngal boka teacher wang chuan class 7 zirlai te chanchen chu a chui chang chhauta a chumi ya chuan Jiangwan chuan a pui ve bok chhun chu lai po chuan teacher layo chu an zui kwal dul renga teacher wang chuan a hnokyan sakta ringot bok ma se teacher lio ero chuan an thiam na tur ani chuan ama in twar ma se poya tilaw teacher wang ero in ama in enkol man lek lawa a om chu tha alo ti lo thunga teacher lio chuan kar khata shon to a reita class 7 head teacher ni tum ani lo wangin ator reito a in ring lo bok director Jiang chuan principal office alutin teacher lio chu class 7 head teacher atanga chultir turin angena a ha phalu tuk ti a sha ta wang ngen sakani principal chuan ani point a ai thok tur hwa loka nei thu soyalom atimaya principal officer chuan teacher layo le teacher wang te chulutin teacher layo chuan a mel sha tira director jangero in teacher wang chu he teacher na chel turin alaring zaulo hle thung Jauran chuan Jiangwan chu lunch a chi tur thuwa shila Jiangwan po in a du a than thei dona wang chuan alo nial tabik law
ei turan sop nuwa ero jauran chuan a thil cha ho chu atawa ti hle a jiangwa nero in a chi turani wangin a poisa a ren boy sak peilo thunga jauran chuan soidu anei wangin som chuak ani ti Jianwan chuan a hrethiam ngal veka jauran chuan a hma a thu soi hrethiam lo chu a zot non le chat bok Jiangwanin teacher leo hi a thiamin mi zirtir dan po thiama se hetianga in kwal reng te chu a pe rei top lawang a ti ta ka chuan jauran po in a hrethiam thwaya tinge a hma khani soiwat lo a ti hluaya ani ngaya chuan khatianga zona te an zot ani chuan le khazira chanan lak tak tak zia a sha thiam thei pha ringa ni Jiangwan chuan tho ho na cha nei an tumanga a thu rel na hnuaya a omve mai thu chuan a in soi thiam nga la jauran chuan an he teacher atan teacher wang ani chu a lau bera a hma a an bo rak ngai to in jengjan fei chu an class a let le tura ma alak du abe sei lo ani teacher wang chu projector nen class 7 room a chuan a luta Jiangwan ti lo chuan makan ti tlang hle reilo te ya chuak le ngalin jauran le a thian ten a thil lo ken lampan ngalin boina siam sak turin anin rahman le ngal chap Jiangwan chuan teacher wang panin jauran te thian hoin engemoti antum ti a shila a puina amamo do nem ti a zo chuan andu dan dan khan lo omro se classroom a lo valet la kalo boy pui vek mayang a lo ti hlawa classroom a chuan principal le staff ho ron lutin a top bera teacher wang chu a ron luta teacher wang chuan in me sha tirna nein he teacher turani thu chu a soya experience ala nei tlema wangin staff ten ama endikin a che dana questionnaires chu an lo changpa zela director jang chuan a tira changa a do lawani wangin mark pek chat atum lo hle a principal huero in ril result tak pu in thutlok na siam zung zung chu atum lo thunga projector on tur chu jauran te chan ho thil ti wangin a eng thei lova thil thleng tura arin lok sa ani wangin a man roken mang chuan a siam chale phot projector en nuwa milem mel che tak an zia chu an lo da wangin alang masale bera teacher wang chu an nui dar dar ringot mase teacher wang chuan atum chu ti hlotin ngai tumin class 7 zirlai te chanchin a chui chin ang chu a soipa zela an theina zone cheu a mu thiam sakloma wangin zirlai ho ril rupo a hne ta hle a university an du berna kal thei tur a pui tur thu a soi chuan an be sei chu a sang lo hlom hle a mark som ni a an ma ka pun vek man tur thu a soi te chuan hun an nga to lo bok nen zirlai no pang ho chuan an be sei phalo ma se teacher wang chuan atum chu ti hlotlin ngei chu atum thung study plan abwa sei sa vek chu no pang ho a sema jauran chuan Jianwan ne na engtiklai nge teacher wang lo tho pui mana ti in a zot teacher wangan an class a sha chan vak na chan tur chu an class ami nen an tho dun wang ti a sha thiama chumi tur chuan Jiangwan che ani ti a shebok Jiangwan chuan du thlan tur dang anei lo ti in a ming chu sign ve hle hle tur chuan a shila jauran po chuan a sign ve mai bok Jiangwanin ba sa chan lai chuan jauran chuan teacher wang bok chu a soi pui le a teacher wang chuan jengjian fei a shwai le du in a ring lawa Jiangwan ero in jengjiang fei a ringot ni lawa an classin ma an son thei dan turangai twa thung Jiangwan a kalsan ma chuan jengjiang fei a lo le lawani chuan kala du tok don lawanya atile shambok ina a ho vele jauran chuan anu hne na anau pangchia emti azota achan pu Jiangwanin a thil ti du dan le ngai dan te no pang che thil ati sakchin wanga ni anu chuan a puitlin thu a lo shil a in rin tok pha le sot bok anu pang pardon chu en sakin a petu chu si ti chawa in zia ka anu chuan a chianin a pek ti in a sha zong ani velo thu chu a soi ngal tunge si ti ya a zolui chuan no pang sha chi lo ati maya ni chin loka ipuitling to min tia iril ri wathla kol sam ve ati nui nui ringot
school a po a thian te chuan Jiangwan in teacher Wang alo tho pui thei chu makan ti thu an soya a zirlai a thiam thei lo hle si a ami zenge ngal mai chu an sha thiam lo hle lunch an do lai po in teacher Wang te chan chin bok chu an soya teacher Wang an head teacher ani tur chu poiti na anei to lo thu a soi chuan a thian te a chhawng hle ani la chuan boina siam reng tura min nga yem ni ti in ama an ngai dana wang chuan alung oi lo let linga Jiangwan ber chu chinfel ngai ni in a sheta bok Jiangwan le meili te chutna chuan a thu ve a an thu khel ngai bok a soi le a Jiangwan chuan kalaka ila thin ri melo ti in inga fak angai me law Jauran chuan puitling taka thil ma chhona du thu soin boina a reng rengin ama sha tir ma saturin le mani thuwa kal lo turin a cha an class ai o chuan ama chu din chwa zela du a Jiangwan chuan ama a teacher Wang alo be fel diam chu apom dam thei thlot lo ni in a lang bok Liu Yu Bai te chan don chuan ice cream an ei du na Ju Kong chuan te khin thu mangin Jiangwan chung chang chu a soya Yu Bai chuan a she thiam nga la Ju Kong chuan a chan nei chun chana du lo wanga ti pakhat a chan pa chu a thanga ok lo turin a cha ve thlap bok a soi lai mek chuan Yu Bai chuan Jiangwan a mu a Ju Kong ne na chuan lo ngak tur a shilin Jiangwan omna lam chu a pan bok Jiangwan in a mu chuan zanjia a le sak tur thu lo shela a zirla ya a puina awanga lom thu soya du wanga ni Jiangwan chuan anu poisa adil mang chuan Yu Bai chu a chita Yu Bai chuan an chol na mun chu ei turman a to wangin ain thlashun thu chu a soya Jiangwan ro in anu dil na salsia thei ngil makin adu to ka ei turin ati thung Yu Bai yan design competition na atel na a certificate don chu mu in ama awanga in rin tok na nei le loman la the ni thu chu a soya Jiangwan ne na chuan a loman don chu kol ti ra tuma Jiangwan chuan ama tho chwa po ani lo wangin kol sak tum na anei law Yu Bai chuan ak thale maya ani na taka chuan a chuang te shat lawa tel ani wangin ina akol ani po in a thu ruk renga ngai do na chumi awanga Jiangwan kol tir tum po chu ani Jauran le shi yun te po le khabulai turin dora chuan an luta Jiangwan te pani an mu chuan shi yun chuan zanjia an ei du na ni maya tia en lia mai la yin Jauran ero in a mumo le viawa Jiangwan chuan a classmate po ni law class 2 zirlai a chwa pui chu a hel le hle to school naya noodles dor satlia ni lawa dor changkang khera an ei dun te chu a hwa to katling le em boka class 2 room a chuan Ju Kong chuan chol chu midang tan nga hlel om tak ni ma se atan chuan ril ru ha bel chana chawani ati a abula chu chuan anzir lai ha thlak thei bik lutuk chu a phun pui mol bok class 7 zir lai te a o thu chu a soi boka class 7 room a thung chuan teacher Wang chuan class representative shang te chu apuanga an class leader tur chu meili alani tho tur thu soin assistant a Jauran chu a thlang bok Jauran po a in ti theile hle to academic representative turan than le don chuan Jauran chuan Jiangwan a thlang nga la a zirla ya a beina salsia a soi nuwa tuna chuan a mark score la thalo ma se nakina ma ason zelin ka ring ati chuan classroom a om ho chu an nui dar Jiangwan po in huwa te na en bik law teacher Wang chuan Jiangwan chu academic representative a arwat tabok an class slogan turan soi ho le chuan an ngai dan te an tho lai ya Jauranan class 2 zirlai ka na rong kai a chwa chuan an nui dar teacher Wang chuan rang takin kongka chu akhara khatyang lamin soi don chuan in kharpui chin ro ati chuan an nui le ta vek teacher Wang po in Jauran chu fakin aril ruput mangte chu tha ati chin thu a soya Jauran po alom ve hle Jengjan feyan an class arun som le thei don ti apuan chuan an hlim tlang hle bok cholan nei ma a class top na berani angin teacher Wang chuan in thana thu a soya chol chu nuam takin mangse an zirlai ti balha zongin khosalo se adu sak bok
Jauran chuan Jiangwan hne na chawlhlawm na an hman tura chuan kalve nge ngei turin a cha a Jiangwan chuan alo hnial le ngal I lo kal lo ani chuan in ina karon hrai vek anga kan ti buai thawang che ti in a vo le sha ma Meili po in Jiangwan chu kal ngei tur chuan a cha ve bawk Shi Yunin Jauran hne na le khabu sain na hmuna kalpuya som chuan ti tura nei thu in alo hnara Jauran chu ain tuai uruk riawa a hriat awangin meiche hmutura kaltum ani a ring ngal kalang thaviawem ni Jauran chuan in ring tok tak chuan alo ti Shi Yunin khoi class ami nge ati chuan I soidana chuan khoi class a po min du tu anom veka wa angve ati ham hama Jiangwan chuan a room tuk ver an lo vom chuan haiderin a zirlaya rilro chu pek lui ngat ngat atuma chaw lova an vom reng ta kha chuan tuk ver chu hongin Jauran hne na chuan engia du a zo zui bok leng mai mayang I lo chwa lo chuan kalo vom char char thawang ati le a Jiangwanin a chwa tur thu a soinu chuan a cycle cha be keng turin a cha le sham bok Jiangwan a cycle ne na lo kala hmu chuan nidanga ain thuam dan ni lo dewa ain thuam wang chuan mu no ma ti thar hle a cycle pahnih ken na a hnoka ti wangin Jiangwan ni cycle chu a khala Jiangwan chu a chuang ve ngal bok an chan dangte omna thlengin an nei tur ken te chu an phor hloma Jiangwanin an picnic don ti shelova le khabu alo ken a chhar chuan an haulai lai ngema telve turin an som ngala Meili le Jiangwan te chandun an tum chuan Jauran le Jiang Chao te chuan an chandun lo nan Jiangwan le Meili te chu an lama changa an siam zui ve ve bok geman chan nu chuan an hlim tlang hle a Jauran po in Jiangwan chu mu no ma ti thar hle an ho do na anin phur ho chuan Jauran chan te pahnih chuan an lo chhaya amma a anin huat na anda chat nuwa chian an ni zuya nakina chuan enge modang a thleng nge in an ring ve bok Jiangwan class kal tur chu liu ba ya na lo mu in an class nei dan ain an don lo wangin a study plan siam sa chu a pe a yu ba yan a zir tir chung po a ati that pha chuang lo wang chuan Jiangwan chu ain thiam lo ve hle a ama chuan ka ti chatin kanu laka ka in thlashunga tuna chuan nangma laka po ka in thlashung to ati chuan yu bai chuan thei to pa chuan ni pho chuan eng result po a hlut vek thu chu alo shil school dang basketball team te an school a an local ti chu Jiangwan chuan alo mu ve a classroom a thlen nuwa Meili hne na chuan Jauran chu lo thli thlai sak turin a ngen zuya tuna taka Jauran angai ven chu Meili chuan makati hle thung Jiangwan chuan le khabuzir chuan lamin a zo na te chu a chang du lawa Jiangki lo kalin Jiangwan hne na chuan chanchin thara Steve Jobs thi thu an puan thu chu a shela ama a Jiangwanin alo soilok to awangin ma hun shelok theini ya anga ya ni Jiangwan chuan le khazir aduri wangin nakina soizoma ti in ti puya asom na chu a hnar le a mahuna changa local anga a omlai khan tu man oilo ma se a thil soite ero a thleng dik chat thung Jauran alama lo hoi ruala thil sha du anei thuwa soi chuan omze nei lo mulo ka omlo ati ngala Jiangi thu soi zul khan thil ho mai mai a mahuna zo kwala rin wanga ni Jauran chuan ibial pa chu kamel sha zonga ni em ti in a zota Jiangwan chuan thil ho mai mai ngai twa lawin lekha zero ti in a chala penin a khon sak du lek chaw Jiangwan le yu bai ten MP3 anin pek lai chuan Meili lo kalin Jiangwan chu basketball en puya alo soma Meili chuan number 5 high school ho chuan game ten nom takan khel china wangin Jauran au phur turakal ve turina du ani mase Jiangwan chuan midangin an en vek chuan classroom a re dona le khazir thlang zokin classroom lam chu apan ngal nal